Le chibai theuh le vawiin April 16 ni lai ni hian East Phaileng atang te Aizawl atang te in Dharma Nagar kan pan dawn a pick up in kan chuang dawn a hei kan khalna kawng video te min lo thlir sak dawn nia. Vawiin ni zang e. Vawiin ni 16 April. Hei Tripura kal an tum a nih hi. An mak hlawm hrep hrep a nia. An chuanna tur te hi Tripura an kal dawn a hei. Vala te Chama te. Tunah hian bawngkuan an awm mek a, dar kua leh minute 10 a ni. Tepui a rawn thleng thla hram a ni hei. Bawngkuan reng an chhuak ta chiah e. Exam a te nia tlangval peng a te tlangval tur e ni kha a tlangval e a lal mama ania hei nula te pui kan hnungah hian lal mami nula lal nun sangi ania hei dam bawih khawp mai Engemaw a hmain vawiin hianin reng dil lamah kan tum dan takah chuan zanriah ei thlak kan tum a, lui mawiah kan riak thlang a, kan kal zel chuanin vairam te pawh kan thleng ang a, chuan kan kal tluang turah kan inngai a pick up ah kan han chuang a thahnem deuh hlek kal kan duh si a motor dang keng lovin pick up ah kan ti ta a ni an hel nuai thla vel dawn a ni hei vala ho in kan kal dawn a vala min ho vel dawn a amah vala hi hei amah vala hi hei hi ania L_P_S profile a ih hlawhtlinna beisei a lo tel ve tawh hlawhtling ta lem lo kha ania mahse a khawtlang ang chuan hmuah leh chawimawi a hlawh tho a ni ka tih ang mihring mipa pangngai khang chi kha ania a nui te nui mawi ania tihian R_V road ah kan kal a then chu lung a leng tih ka hre nghal mai a. Aw hei kan chuan dan chu hei kan nia vala chuanga hei sangpui a nia kan thun pawh kan dah khawm a in ve a nia hei vala te pui kha te pui la ni reng e. Aw ni lo zawngin kan la tih hi selfie video bawk si ngai dawn a phul leh tha ka ti ang hun a nei ang hei hritlang kal a ka ngai a kan in pui e a nghet lo a tawlh a tawlh mai heti pui pawh hritlang a chung leh hnuai a tawp. Hei mahnia lehlan kai tak kha kan thleng thla ve hlawl mai Italy kai tawh e kai tawh e. Vai ho an nih saw saw saw. Hi. Lai hi ma fa ka te pa fa accident na kha ni lai tak. Ah. Eng kan tlan zel dawn ni. Kan chuanna hi ah motor changkang kha a ni hran lo a keimahni pawh kan changkang hran lo a. Hei lei hi kan zawh phei anga tlan char char dawn ni. Tlawng lui a ni tlawng kan lei sawi tih a nia a ri thuam thuam mai a ni auh auh mai a ni. Umm hei ropui chhip khawdaiah ehh tiffin an pharh dawn ta a ni. Umm an ni hi East Phaileng atanga rawn kal an ni a hotel ah chaw ei lovin ti hian umm chaw an rawn fun a helai kawng sir rem laiah hian tukṭhuan an ei dawn a ni dar 11 leh eh minute 15 a ni a tunah hianin eh chaw an ei ve dawn chauh a ni a tram tram a hun tawh a ni zing dar dar ruk vel atanga rawn tlan tawh tan chuan. Hei hei upa ding hi nia ani hianin an motor te thaw a hei vawksa te a rawn keng a an vawk te talh a ehh ka nau P C Lallianmawii missionary in Sipur ah a awm a tah chuanin Good Friday i zu hmang ang u a tia hei naute ho a rawn tuk khawm a. Hei ka nu nia hei kan unau zinga naupang ber Sangpuia a ni bawk a. A nuam dawn khawp mai. Hei Lalmama a nia kan second driver tur a ni. Kan driver te Lalremruata ve ve an nia a fair lo ang reng khawp mai. Assistant driver. Oh driver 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 chu ka in to del cha cha mai bawng khalh bak hi thiam a nei lo maw ka tia motor a khalh thiam tho mai a Cha ma sa tha tawh khawp mai tlangval tak tak a ni tawh siam mawlh mawlh lai motor a chuang reng te chu chaw ei tawh an ni tihna a nia ril tlam ve lo ril ril tlam ve lo pahnih te pui leh hei ka nu bel i ka nu te i anih hi Uma digi tawngtai dawn a. Chuvang chuan mahni in control theuhin Pathian hnenah kan dil bawk ang a, zu te ruih theih thil engkim mai ti lo tura kan inbuatsaih a pawimawh a, chutichuan tumah tak fal bik lovin kan inkhawm ang a, kan inrem a tih chuan kan inkhawm dial dial ang a, inkhawm banah len ho a ngaih leh kan leng ho ang a, tichuan i rawngbawl te a ngaih leh kan bawl ho dial dial ang a, tumah tla fal lova awm te kan tum ang a, Pathian thlareng chung siin Lal Isua Krista kan tan a thi a, a thawh lehna hmun Good Friday hmang tura kal kan ni tih hre rengin kan tih tur te ti a, Pathian duhzawnga hun kan hman theuh theihna turin keimahni in control theuh ang u tih te kha kan sawi hmasa duh a ni e, kan tawngtai ang aw. Aw Lalpa, kan Pathian kan Pa min hmangaihtu, i kaihhruaina leh awmpuina te kan. Zing dar engzat ang mai a rawn chhuah? Vala dar ruk velah dar ruk vel atangin east phai leng atangin rawn tlan thla vang vang a hei tunah dar 11 leh chanve a ri tep tawh a ropui chhip daiah tuk thuan an ei ta a ni umm. A kal zaih tawh ang chaw bar pawh hotel a ngai lo reng reng tikhan a tha upa ding i fing ka ti fan deuh raih ah chuan ei pe chaw ei kha tui ngei ngei tur kha ni ringawt mai ni enge sabji an menu kan en ang an menu an menu khanghu khanghu artui tomato purun behlawi bai vawksa tih lemah Zik dum kan vawksa ni khu tui lutuk dawn khai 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 chama te pawh chawliam kawn hi ni ringawt mai dawn lo tihian ei kham anga kan tlan leh nal nal anga tluang taka kal pawh kan inbeisei dawn a ni. Dar khat leh chanve bawr vel a ni tawh a Mamit khaw hnuaiah Mamit Mamit bypass road ah kan tlan mek a ehh ruah hian min nang ching ve thut mai thei bawk a ni. A tlan zawk an tlan tluang viau rih a ruah a rawn tla suar a rawn tla sup sup mai a dur tha keih keih khawp mai remruata thinrim hmel te pawh a ngalo kan khua chu Hello sawi ve lawk dur tak hnuaiah hna an lo thawk a ni. Rai kuari ni hi kuari a ri e he kuari pawh ni chiah lo lui dung an la ni hi lui lung. Lui lung lui lung pial tlep lung thar kan kai dawn e kan kai dawn e a diak tur lai a hei hei ruah sur tak tak mai kan thleng hman dawn hlauh ang e a hak mai thei ni hei kan kal a tha tur pawh a ni maithei. Ruah sur ta ruah sur ta Pick up chung nei ah kan chuang miau a Kan in buan a a thar phian mai le kan hi maw A bang a rawn chhiat theih mai mai kan kan ding ta a ding lawk a aw kal rawh kal rawh ding lai chu chu a ve lai mai ang lai lang a dam ve lo mai ang pick up chhungah Zama pawh a mut a chhuak vak tawh lo. Zama pawh a mut a chhuak tawh lo. Sur hnem khawp mai hei. Sur hnem khawp mai. Tui hawk pawh a tam khawp mai hei. Silpaulin tlangah tui a dir char char bawk a. Hei chu sir lam pai a lam mai mai zawk a hnung lamah hian a paih tam ta kan tlan kan tlan avang hian maw. Hei bang kan han siam tha a silpaulin kan zar tha a zar that loh chu kan huh hneh dawn lutuk a zar tha mek a ni hi. Char char mai bawk hi. He saw kawng kawng diak ah sawn auto rickshaw a lo tang pek a thu eng kha remruat emaw scorpio hi a rawn tlan chhuak a a ke hman a dik lo aniang pu sumo khu ke hlai a hmang aniang tang leh ta mek a ni na la ngam lo sumo te chu tang ve leh a rawn rah dan dik lo ni hi rah la hnu han rah tur ni maw an hmuh sit leh an nuih san pick up hi e kan kan dai kai thung si bek leh tang ni mai ang a hei te pui thian te inah a lawi hmang mi te in tui damah zial lo sanga te khu a thingpui kan in lawk dawn nih chu a lawi hmang maw Ruah sur hnem leh ta hle mai. Tian a kum phut phut a. Dar thum leh minute 22 a nia aw hei ding nghet te inah thingpui kan in lawk dawn a ni hi umm pi ding nghet hi a dik tiraw hei tepui hmelhriat te lo awm hlauh a umm. Hei in nei tunu pilal pilal ding nghet hi chu ni thingpui tui tak mai min lo pe a aw jail ro sanga te khua ania hei tuidam ania tuidam ah hahdam e ruah ruah in min nan zawr hneh tawh lutuk a hei nula te pui e. Oi nula kan tia a nula tak tak em maw ni hei hian umm hei pu penga te mei an dawrh siah mai ni a lum nuam ham ham khawp mai dar thum leh minute 45 a ni mek a. Tunah hian tui dama ruah sur vangin ah vang pawh ni chuang lo kan chawl ve hrim hrim a ruah la sur bawk a. Hei tlangval cham buanga a ni. Hei hi vala bye bye ve rawh le. Aw. Le bye bye ve rawh le pu peng a. In zo a tui dam an reng an chhuak leh dawn a ni tunah hian dar thum leh minute 57 a ni dar li ri tep dawn a ni hi building nghet hi a fel kha kan lawm lutuk a mah zarah kan tlai kan lum kan puar e aw a uite pawh a cute deuh lutuk awle tui dam nu nge nge. Jail ro sanga te khuan nia in lo en atan. An pawh tawng a thiam a i Zinga chhuah leh ai chuan hetah zingah Agartala te kan hawi kual vel ang a, Rail station ah te riahna tur kan zawng mai ang a, keimahni inkhawm kan awm tho a, tih kual a zing kar a thawh. Zonunsanga te inah hian chaw kan ei dawn a ni, an ni hian zanriah min lo buatsaih sak a, a lawmawm khawp mai hei. Ruah sur duh tlek tlek khawp mai, reng dil khua a ni, current a awm e. Zonunsanga a ni, hei naupang te atanga ehh school kal ho inthian kan ni, aw kan thianpa a ni. Current a tawp leh ta. Agartala atang khan hel dangah la chuan lel a ngai. Chuan chuta tang chuan auto rickshaw kal lel a ngai. Kal zung zung zawk. Biakna kan pe zingah in chhuk tlang a, dar khat vela in chhuk chuan in zing dar ruk in hmang dawn in hmang hman dawn e kan lo ti deuh a, mahse le nangmahni na in tih dan lah khan a mai a. Min rawn haw leh lamah te pawh helamah te pawh chaw lo ei chho leh ula, kha kha chu ti in thu thu nia ka rawn sawi duh a tih chu e hun tam kan nei lo a, in kalna tur te la la leh dawn bawk sia. Lalpa kan ka kaihhruaina leh enkawlna kan changa hun thar ni awm angin siam sak a, hmasa in hnenah lawmthu kan hrilh che a, tichuan hei Thailand lama kan chhungte Tripura lamah te kan nau missionary awm Good Friday te hman tu turin ram hla tak atangin an inreng tih leh rawn hruai thung a, Lalpa kan Pathian lawmthu kan hrilh leh bawk che a ni. Tichuan zan lamah te lai hmun atangin Agartala lampang te pan turin an chhuak leh dawn ni a, nangin an kal hun chhung chhungin awmpuiin kai hruai la, lirthei an tlanna lakah te harsatna, manganna, chhiatna chi hrang hrang lakah te i ven mai kaihhruai ang tan kan tihsak bawk a ni. Tichuan an kal lampang i ven ang a, an haw lam te pawh nangin a tluang taka i ven leh turin an tan an tihsak bawk. Aw chuan dawh mawlh mawlh mai hei, a tui dawn khawp mai. Enge kan menu kan en chhin lawk ang e, ka hri tlang deuh hnuk mai. Khang hu ehe a tui dawn lutuk, vawksa ehe vawkse chaw bai aw. Aw bai bai kan hmeh dawn a ni bai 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 aw a tui dawn a tui dawn. A van ropui thin e aw he ti lamah te lo zu awm daih te hi tha sin aw tikhan reng dil ah. Kan kal leh tawh dawn e Zonunsanga te inah chaw kan ei a hei zanriah kan ei thla a reng dil a nia tichuan tunah hian dar nga a ri dawn tawh a dar ni leh minute sawmnga a ni a reng dil hian kan tlan leh zar zar dawn a ni kan tum dan te kan thlak dawn em mawni a tir a kan sawi ang lo deuh hlek khan kan awm maithei a ni hei. Lui mawi a riah thlak kha khan an beisei deuh hlek na a, lui mawi ah riak lo in Agartala lampang kan tlang thla dawn pawh a ni maithei bawk a, a chin hi kan la insawi hlei thei lo a ni kan awm dan chin hi tunah hian kan mutbu te pawh thenkhat chu a huh tawh a, tui lian in tui lian tui lian in motor chhungah min ti huh zo a ni motor ah tui a lian a thlak khawp mai. Ruk la chan ve a ni a, hei lui mawi hei lui mawi khua a ni a hei wedding hi hmelhriat te in a ni a tan kan chawl dawn lawk a ni tichuan zanin hian dar 11 velah hian train kal tur a awm dawn a chumi chu Dharma aw Dharma Nagar ah van an hman kan tum dawn a ni. Va tha ve min hruai min hruai dawn thlap kan chibai ange ka pan hna keng chung hian kan chibai ve ange. Sarpenga chu a hre awm em? I mawm hlak tawh mai ni aw. Hei tlangval fel deuh ten min thlah dawn a. Tih zia khawp mai. Mi hmang chang hre lo mi bang bo tak tak kal khawm kan nia. Te pui te a fing ber tur lah hi engmah ni bawk si lo pawn thu an pass ram mai bawk sia. Aw Luimawi a riat thlak a zingkara Dharmanagar pan tum kha kan nia amaherawhchu hei remchan zawkna avang te pawh a niang ehh Luimawi tangin hei min thlah turin tlangval pahnih in min rawn kalpui a Dharmanagar thleng min dah dawn a ni tihian chuan Dharmanagar kan pan a Assam lamah te kan han kual hrep a chumi hnuah kan dawn chauh a ni. Chama a ho em mai a. A tlangval te hi an hming kan zawt lem lo a a ni lo an fel thei tawp mai an lo In let chho leh na tur peih awm awm lo e tiraw in fel hle mai. Darriat leh minute sawmnga pakua a ri a hei Dharma Dharma Nagar kan thleng ta a aw hei a rawn chhuk thla mek zel a he pick up hian kan thleng ta zak a nih chu khua chhe ngar ngar bawk a va han ninawm mai mai mahse la hreawm kan ti lem lo. Awhaw kan rel hriat dan chu va fuh lo ve. Zing dar nga chauh. A buai thlak ve. Aw zing dar nga ni mai. Zing dar nga kan nghak a buai thlak dawn ve. Dar sawm pakhat an awm dawn. An ti kha a ni sia kan lo hre sual deuh hlek a ni maithei chumi nang tur chu kan zan a zanin kan kal ve a hei rail station a nia saw thenkhat pawh an lo u nghak ve tho a nih saw vai ho pawn maw. Pick up hnungah thim tham ah kan chuang char char a thla pawh lak hleih theih loh a buaithlak khawp mai chuan Dharma Dharma Nagar chu kan thleng ta rail station vel hi ka la kal ngai lo a Dharma hi Vishal leh Bazar India tih bawr vel lai te chu kan kal tawh ka kal tawh thin a. Ka nu ka nu te ho chu ka nu a in ti tlang nel ve ang reng a kal tawh vang a nia. Rawn thlah vang vang a ni hei lui mawi tak Dharma thlengin. Hei ve lawk teh ka ti khan i hmel tih lang hrim hrim ang an fel an fel unau ni tawh ai ni lo ve ni chiah lo maw la tei ne nang ko eh eh ani chu an ti lo awm lutuk e rail station ah hian rail kal hun nghak in hei an thu thup mai ni vai ho hi a then in mut zai an rel a an mu a thei thei kan fang kual chhun phawk phawk ang Burma hi khawpui lian tham ve zek a. Station pawh hi rail station hi chu te vak ngai lo hrim hrim a khawi lai hmun pawh hi amah chu mihring tam lampang hianin a hril ta deuh hlek hlek thin a ni henglai te pawh hi chhuat lai an lo bu tawp a tian nufa in tiang hi kan state thenawm te Tripura ah pawh Mizoram hnaih ber rail station ah tiang hi a ni thui khawp mai hei. Kan fang vek lo ang saw saw lai thleng sawn a thui phei a. Kan en chhuak hman lo hret a ni a ding hman dawn ding hman dawn a sei khawp mai saw saw lai saw la awm a dar kual a chan ve a hei zam pher mutna tur an va dap chawp leh dawn a ni auto kan hmang a tlangval vala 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 nen hian kan chhuak phei dawn a tlangval ti lai tak zawk kha ilo tim dawn in ka hria ka tak a nia. Wallet a ni tunah hian dar wallet mi ni chu Dharma bazar kan leuh phei leh dawn a ni lai misal awmna vel kha ni ka hria. Zan a reh a reh ruih tawh mai helai chuan khua nuam lo deuh bawk nen pawh vairam ah chuan zan hi zan hi a reh har ang reng tih hriat a mahse helai chu a lo reh ruih tawh mai. Hei dil a nia a lian tha khawp mai hei dil vek aw. Ka tar ka tuam deuh tlat a tawng a piah lo deuh mai thei va tan kual hrep na val a ni lei tur kan hmu ta lem lo ni. Han tha mai tur pawh awm se ngei nen maw khua an awm lo a zan ka lo rei lampang ber hrep kan hre Awle tihian kan hawng a a remchan dan ang angin kan in siam rem ang a kan mut nei dawn em ka hre chiah lo a hmun zingah zing dar nga bawr vel chhuak leh turin kan riah chin mai ang a hmun danga riah ai khan rail station a kan riah mai hi a tha zawk dawn a chuvang chuanin a hmunah hian theih ang ang kan move a a theih loh chuan mu lo ang a heti ang mai umm tawk ang a nuam e.